ole Alex chuan basketball ground na ti fai zo chia ema kha treat leila athang a tin ai ngai to me kani chuta a phone alo ria zaira khalo nia hello team leader min mamona a omem ni a han tia Ivan zam lo take o ka mo ngai lo che ma se thu pe ka om chu campus bula khan pangpak lo keng la local watang che thu pe ka nei chu tin ada le mak maya Alex chuan engwanga pangpak keng tuwa ti nge mo ni le a kha thiam lawa engpon ni se pangpak dora chuan kalin zaira soyang chuan atita ni zaira chuan Evalo thleng har ve ti in a phone man le rama Mahse alo thleng ti a khoi hala Alex chuan team leader pangpar te engatan ngai ti avatia chuta ilo thleng mo iti tur chu ka u nen din de tang zona zo bel a thiang lo tin a khira chuta a u naw nu chu a phone a hei kan om to o khoi ngai om ve atia amelia hian zaira kala lok lutuk thingpui do ka khan min long hak mai ta cheu chuan enge an mel thaim a han tia mel thae I mudon na dom tin phone chu ada ta ni le milo zero le zona zo chu thiang lo ka ti kha tin Alex chuan zaira chu azui ve ta ngot maya ti chuan thingpui do kan soina chuan an vakala chutia an ngalai chuan Alex chu a in zoom zo talo ngatinge I u nen chuan in de tu min du ka ka thei ji kharang sia atia ka u hian ngai zong ne ngai lova chu wangin experience nei ve se ka du mole ati ol sam eta Alexian chutin I du ngai zon wat tir thei nem ati leya zaira chu athinarim tran teuta ngoi mai te ka u chu bank ka assistant manager ania nangma ka thlang hilom hle ta che ati zuya Mahse Alexian katana fer bik leinem atilea enga ka u bial pa ini hian idin munadang lamdor theizo sin atia a phone chulo ria Amelia alonia hello inom to tin em ni ka kon kaldon chi a on tia ole pona ka lo ngak che ti in zaira chuan a u chu pona awanga ka minute nga nuwa chuan Amelia chu alo thleng ve ta zaira lo lut vela pona thu thalo atia Mahse zaira hian aun hena chuan mi papa ngai deuh zawk te po I mu tho om sia ngatinge ani kheng so kan thlan chan le atia Amelia chuan kan boss David hi athik tu ka thil ti ka tuma min ngai event lo lutuka min star ti chu ga khia mi padanga katlan san thut thei nei ti hi lan tir ka du mole atia zaira chuan chu poni se mi pa ngai deuh a thlan theiang chu atia ai kha thiam lo emai ama ai ne bzok kha ka on deuh nia khia chuan David chuan tran ala so dona min nei let le turin atang vat dona lom atia zaira chuan Ivan fingla cm vakal vat ro tin a thut na chu a ko muwa chuta am pani chuan an vakal naya hey Alex ka u chu lo thlenge thola han chu beite le atia chuta Alex chuan Amelia han mu chia mai chu ameng phok na sata mai engwange kan ti chuan Amelia hi Metro Sky Bank ka assistant manager kha kan la khriam o am buai deuh khap kha chuta Amelia po chuan Alex han mu chu a phu ve na sa khop maya tlangwal ka the moti bank ka tang no chuatum Mahse lo house zek si kha ania apu David soidam phe chuan dollar tluk le ding on chuang ania an sum don hi kal rang ani wangin tluk le ding on engza chi engen nei hi soi fak thei pon ni lo chutiang khopa ho sa chun ni ti a khetaran mai si chuta odam da pin khai thamo engei an tia zaira chuan changwa ta che ko u nei hi tia Amelia chuan naw chu amit meya tikhan ti su ti niom takin engponi se an thu da phota zaira chuan thilom dan chu a khathiam chia lo tana ngatinge mo ko u hi hetia omleo athir lo wa
chuta ka u hei hi Alex kan tla sumenia kanin kom ngaya ka kha chianga inin mil chhovia wang a han tia chuta Alex ngoi kang lo khan thola wei tok va ko la kan ei tur cha va dangai ati zom le chuta Mahse Amelia hian lok ke man ka ti theilom ka va ko me nge tin in thla hun mel tak chuan a tho tawat maya zaira la chuan ka u a mak thei Alex om hi atia Alex kal don nge va zak lo ve ati de mana chuta Alex chu tho vata atong tam lem lova counter a chuan vakalin bathroom lama akal ngal boka alo le le chu Amelia chuan nui sang chung hian pu Alex zaira khalo khathiam te alano pangchia ve a atia apoilo khatiang thiang han lom kanin biak thin ngaya ka nei ve to a atia Alexian kani nei khia nang chuan ngatinge indei thi du chan an tivel phata Amelia chuan arukin thudik ka soi chuan kan boss ai fe hian ho so jok sia chu wangin ama ne na in lei chin na thatak atak tak siam na tan ranchang ala jok taira ti ngai dan chu nei ta ni ente a chan chu kanau chuan engpo alo soi mai theya Mahse a chan tak taka chuan tin Amelia hian Alex chu angai zon tak tak thei tak mialin ramchang ala chhotan don ni englowania ka chung ten ka du ro pui min nei lui ti ran tuma Mahse ngai zong ka nei verang ti khria se min nok lui taring lova min tran pui thei kham chuan ka lom via wang atia Alex thinlung hne ngei turin a mit tuite chu an ti ta vela du than tur dang ka nei to lo ni nang chu mingil nei takinia min pui ngai ka be sei ni atia lungai su ti dang ka ngai to don ya ti na Alexian a soya Mahse in tiam tu ro oma chu kani na dik tak hi tu man he nei soi tu ka ni lo in now zaira po khan kha tu ka ni lo atita a tha lom ti na Amelia hena soi ni Amelia hian anaw chu khila tum lo hum phema a chan chu a khriat ve vai chuan kole sangkal ho boxi ama zo ke na ngai zong dei don ti chu chiang sia ti chuan an do kan omnom hun lama khan an valet le zaira la chuan wei to ko tu ini kale mo ko tia I very ve lo ti man mo Mahse Amelia hian zaira in sum ve thun te tin thut na chu an han siam bai ma an thuta chuta cake chu tui mel le maya Alex eyang o a han tia chuta zaira chuan enge moi khriat le tin Alex chunga a thalo thuk chu an ye za dewani ani chuan ka u chu enge a ani ti le a han tia Alex chuan a he a fel khop mai an tia Amelia la chu Alex zona alo we man a fel an ti ta chuan alo lom ro em maya zaira chuan ni renga sin iwan ne nia a han ti le a Amelia hian a khriat chian tak em chu Alexian ani na dik tak tak lan arem ti si lova lo in ngai zong don poni tak tak se anaw hian a pom thei ngai don lo tuna ati dan zong zong te hi a sim thut thei don lo a ho sa nei ti a khria ni ngot lo chuan chumi khriat tir la chu Alex la chu na phal box si lova chu wangin a thil tum chu a khir khan don khop mai ti a khathia mani zaira la chuan ka u thu hi yo yanga ya idin de ta wang hian remchang engma lak tum lo la a phal na lo chuan chet engma ila thiang lo a han ti le a Alex la chu an ti du da than khan I si wangin chu tianga a han ti vel po chu a om viau tho mai Amelia chuan anaw thu soitin mai chu alo I pui choi choi maya zaira chia lo ka zong nem bial pa lom ka zon na han ti le a chuta zaira hian ti parat pain I khriat tu dang kan soi le nge ka u hian ngai zong dang ama du zong alo nei palani poin I sei boi thei dawanga nang chu lemania a tak tak tu lo tong ve palani pon engma soi boi thei nei lo a han ti le a chuta Alexian I soyom zia chu I u hi lo ngai zong tai la a thu lo chuan engma ka ti thei lawa ani ro chuan ami padu du mu thei thunga engma ka soi se la thiang lo ti na ne mo a han tia ni e chu I khathiam chak Khawlbawm a han tia Mahse Alexian
chu i u du dan hi ni vem o an ti zewa Amelia chu athina rim to khop mai anau thu soitin mai chuan ati zaka athina ti rima a in sum na sat po le no tu ana zera a to pa phei chuan in sum zolovin zaira maya chuan a beng ta pop mai midang ho chun lo hoi ta thup maya Amelia chu a in thiam lo le dewa Mahse amidu rok tak chutia anawin a tham lo lutuk mai chu a zak box sia a thin rim box si a in sum zo bik lo ania zaira chu a thin rim veta hepa wanghen min beng mo tran pui cha ka tum mai ni kha Amelia hian an plan zong zong kha a soi chuang ti lau tak chungin a chang hal mai lova chuta zaira hian itana ka thil ti he ti hem mo min ol le don atia Amelia chu nang zitin o tuna chuang ka bial pa ni to a ka bial pa ni angin zana te po ilan ti rangai lo ma han ti vat a chuta Alex chuan bo ka so sa ni ti khrein min kha thiam lok teu ti in ani chu a chuak ta buena lian zo ka ain nam noi lo nan akal vat kha a tha zo ka ni chutia Alexa chuan ho chuan Amelia chuan I thaim an ti vata chuta zaira chu alo nui chuaka Amelia chuan maka ti hle mai inge mo zia le ati ri wa ka u min ben vel kha I plena tel vek ti na mi tina u chuan lem a chang ni tu ga alo ngai hmia Mahse lem chang ma ni la min beng na ma ni kha ai na lo kha min beng po ni la Alex kha chuan a tak tak e mo ti don tho sin mo le a han ti le a Amelia chuan ram chang ala in poi ka ti khop mai Alex kha kan bum thei lo ang ti ka thau wang ania atia Mahse min halo la ka ti tu chu min ti tik la a hlok na poi tel veang a han tia a thalom David thinlung ne hun chu min treat veang chi o a han tia Mahse Amelia hi chuan David lam ni lovin Alex thinlung zo kha ni ne tum tak ko zok chu Mahse zaira hian chu khemia si lo ni chuta zaira hian man deu mi bank ka tlangwal ho sa locality kha a local le to em a number te chu nei to lo mo ati zum zuta Amelia chuan inga tan nge mo number chu iti le a han tia o ka van ne pui ve mai theya risk la ve du lom a han tia a local le ni chuan ka lo dir sakang che atiam pota zaira lom tok chu tling ve em maya Amel thot le chiat lampang po poi mo lo nia a number chu lo nei top phot mai te ala ti le khwa ma ni Alex ve thung chu alet le wang to wa agila lo tram dewa country lama pan ngala avat thlen chuan an lo kha ka to wa pon lama e mai te hang tin ema chu khola ema e boyem lunch e lok lai pem an tia hei class ko nei trap to wa ale peka ani mai o atia Alex chuan ole tin ama po chu pon lama chuan a chuak le ta restaurant chuan ka takala chol ngai lo na hun chuan zong dewa a chunga chuan lutin hmeichhe pakhat hi a mai na lo thua chunu chu a enrang lai chuan a sir lama tong chuan nga tinge mo heng lai hmuna local don te chuanin anin chei ve I thin lo le ti tho ma kheta ama an soina nei ti aring ngala Alex chu a sedeu zak mai Mahse agila tram deuh to wangin dokan ol lampanga chuan kalin ava thuwa engma phei chu soi chuak lem lova chuta mei che pahnih lo rel tu te kha alam pan chuan an lo kala heu tin alo in ring dewa Mahse ama an soina lo ni lo alu phata mei che pakhat lo thu bula chuan an vanding taran maya hei dang kha helai te lo chol vea kan tla sa kai thei bek si man te nei don em ni an ti ta lo mai pakhat la chuan iskolak zong zong mang ani mo tiang hmuna te local alo ti le sap sak boka chuta chu mei chia chu an tham thowa pakhatin a sam alo pota an chhainom na vel chu ni tarang mai chuta atal vel na lama chuan chuata chuan atluta thok maya Alex chuan chu thil chu a muin chu mei chia an ti du da Stevie chu a khongai te em maya a mel tela chu makeup amang na sa velawa amit ala dai zok chuta I phuto ke hmuni kha tin an kal santa waitress lo kal vatin api avan poi ve o da siam don thovem alo tia chuta Stevie chu thovin khongai in ei tur
nei to ber le wain nei thon ber mi lo lak ta che ati ve tangat maya dola zat thum man don vel chu ale ni chu an ni zir lai tan chuan tam tak ania midang lo om ve de chuan an nei dai don am mani de a poisa ro ka ni nge nga yang ten lo tia an lo phun sup sup maya Mahse Stevie chu eng ma khoi lawang mai in akal sona athil o daw chu hak top maya chuan an lo pe a poisa pe in a chhuah pui ta ni Alex chuan alo en ranga mel tha ti phian maya angai to na chuan a cham veng mai chuti lai tak chuan oho hei mi ga thedang local le ni hi ti thom chu khale a ton rum chu ama an soina ni ti a chiang to a hoi le ta an lo kok wa mai engpon ni se helai mun hi chu a fu lo ni hi ti ingal tran tak chung chuan a chuak ve hal ta dei maya pona a chuak pa chuan Stevie kha ava mu fu man rama sonu so engang mi nge mo ni lang le tin agil tram po chungai to lovin azui ve ta ngot maya nakin deuh chuan lui om na mun thleng avazuya midang tu ma chulai huna chuan anam to lova biro na tur zonga Stevie chu ral khada tang chuan a thira Stevie chuan ai tur chu phora ai tur dang chu ma zona chana da boka amit tui lo tla Alex chuan eo avoi khat eina em mani le alo ma wangena nungka ul nge mani le o ti ngai dan te chu ne ya uluk tak chuan a thlir zela a ei tura e pur no chuan Stevie chu a thrin thria a tong trai lai chu hule ta tlat mai mak ati tel maya a tong trai zo chuan lui chu adai lu zela Mahse inti hlum tum a ang zok ma to ni Alex chuan mak ti takin ka hau chung chuan a lo thlir zela ari nang nge chuan a thuk lam chu pan zelin atil thlengin tui thuka chuan a kalta inti hlum atum ti chu alang chho tan ta Mahse tuya in lilu satlia ani takin tin Alex chuan ala po mai ngam chi alo ni ava thalo gai to ve o ke po tui hleu thiam tak chu kania Mahse hei chen thalovin kom theimi alawang atia ngoi te ka hlo thonang hi anianga mani inti hlum atum ani ngei mai tin rang takin azuang thlave ta hala Mahse tui chu alo thuk lu tuk lem lova apil po ni chi alo chuta a han zong vel vatwata a hmuta mai lova khoi ange mokal tak le atia makati khop mai a hoi kwal vel hnu chuan anung lama chuan Stevie chu a ei tur bula khan tong traya alo thu chu awa mule thut maya eo awa makve anting ya ni thei tin ai ngai tua avakal naya milo thathiam te nechin khan tu ya itlai mokatia engtik lai nge lo chule man atia a englo nia thilri chuai ka khia ole ani takin ti in ka chuak lewata Mahse nangma eon dive zo kha anin ka khia tuya i ma wangin ka chuak lai khai mulo mai niang atia a ani chu Mahse nga tinge tin atra chan te kha khia ta cha kani nga tinge tong trai chan kha an ti phota Stevie chuan pathian in kanun na min ankle saka wangin lawmthu ko soini kha atia enge chu chom zia an tilya a manin ti hlum chu katum nge ya Mahse min ron chan tu pakhat tal local turan ka dira i local ti ka mu khan ka tong trai na masa zo kha achanga lawmthu ko soini kha atita Alex chuan mani in ti hlum hi pathian in a phal lo sin local lo tai la ikal tlang pui don ti na ania i chung te nangma mangai tu te engtin nge an lo don sanang ingai tu ngai lovem ni a hantia Stevie chu zakdeu tak chung chuan soituran vakma anei lem lo Alexian a chang chuan kan nun hi a buai thlak ve threina lom Mahse ti to bri ngothian eng ma ching fel lova pal tlang hun a om ve mai chu wangin nungdama om hi chin fel dan thabe chu ani mai atia chu thu khriat chuan Stevie thinlung chu khoi hle mai Mahse ti hian a changa min nun a thlak lel to lo na chuan enge nungdama om chu tulna atilea hausat na hi chin fel na om vek thrin
chin fel thei lo po hi ma chon thei lo hau sat na om ngai lo I thei lo ni point ma chon pui tu tuk che pakhat tal an om zel don alom tin Alexian a soya Stevie chuan dik tak chuan min tom pui thei tu hi anom po ka khachia lo ni atia Alex chuan I hau sat na chu inge ni khum khema an tia min tom pui tu na chu ka loma ma se theng hil zokang engma iti thei don bik chuang lo atia lokin lui tang khanin ka chan chuak to chia chuan adang zel po chan chuak tu tu pathianina atik kani iring ani rom ni I tong try chan na ka nei ti kha ka ti lui chuang lo chia ma se I du than na ngein I hau sat na chu min khil na ka du ni a han ti le chuan I soi du tlat lo ni po in apoi lo mai ma se ma ni nun na ti top chu ngai tu to lo la ka du ni a chan chu nak tu ka hian nge lo thleng don tu man kan khailok sa lova chu be se na nen kan ma chon mai jok thina tin asaya Stevie chuan ole ka in tiame tin a chang ani chuta Alex chuan han chi baya thil pakhat ka lo khirang che kan kho sakmina nun te hi a ha dama kan poisa nei na tlen lo anga te hi rilong ha na siam tu pakhat mai mai ni chu hetel la ka du bok atia Stevie chuan nia isui ti ka lom mi ho sa ka ni lo voin hi kan ni to be kan ni don mo ka ti wangin chu wang jok chu nia ka nei zong sengin heng ka e chak be te hi ka leya a han tia Alex chuan luk takin lo ngai tha ani le nga tinge I sen lo I leya a han tia Stevie chuan ka la drama poisa ka khola wangin cho te po ka ngei zo thena chu wangin kham na pa e ka duwa ka le ta mani kha a han tia Alex chuan chu ti anga I sei chua angai chu poi ka ti khop mai a han tia Stevie hian poi lo ve thuyền ka kong mai chuang lo wa ke ma chu hom thuyền kan nia tu man min kom tu lem lo a han tia poi ti su tu na tong chuan kan in kom thuyền don nia nang ma chu ini to lo nia ti in Alex chuan soya chuta Stevie chu lom ta khop mai ani chuan thuila chun zo mang miang a han tia Alex chuan ngai lo choi ngei thui soi to ha emo mo zo khang a han tia Mahse Alex kha agala tram ve tho chumi ni wang chuan a pum chu lo ri ta Stevie chuan kha mo agala tram ve tho kha mai te ti na han petrona ole thalom ti na ve ta ni chutian zon hu chuan Alexian lokin in mel khre tiang na mu mal pokan nei dawa kan ming chu Alexania a han tia Alexi fel he mai ke po kan ming chu Stevie nia a han tia an hanin che bei thale lop lopa hun thol en tinge nei theyang le kanin mulai thengem tin Alex chona zota Alexian ama anga an mu si twin mai chia an mu chuan arong wat lana ve deuh te po ani mai thei wei khatal mu le chu adu ta em mai ni Stevie chuan zam deuh tak chung chuan thalom class zuwa nak tu ka helai hian kanin mulai don nia atia Alex chu lim khop mai thalom tin anin kal san ta ni atu ka chuan Alex chu anin hmuna tu hmun lui ka ma chuan avakala Stevie chu lo thleng ma sa to Stevie chuan lo thleng to mo thil pek du chekan heya ti in present ta ro kenga Alex chuan han ena thei chi khang hi lo nia oho hei ke ma ta tu mi an tia oni tin a changa Alexian ale peka chuan ke ma wangin in sen so ngai to lo nia kolom khop mai ma se an tia Alex chuan Stevie chu a sa ve takani tu nga angaya atana poisa a in sen wak kha adu lo ni Stevie hian ka lei ni hleinem kanuin kan khuwa tonga min kon thona nia a han tia ani chuan tin lim tak chuan an du na tuipo anti khop mai anni pani hi ani ngai chho ta phian anu zela po chuan chulai hmuna chuan lunch turin anin huta fo maya Alex chuan tur simple te alo keng thwina a ho sakna chu khriat chualo nan a thei to ala chuani ni kha chu tur keng na vakal le a Mahse tun tum chu Stevie chu alo om ta ho lo a thleng ma su zok zia thrin kha ni sia tinge atia engpo ni sia lo mak ta Stevie chu lo thleng thei ta mi alo mai a to pa chuan a khol ta top maya
Stevie ilo kal don lovem ni avatia Stevie chuan Alex ka ti palutuk hey sport kan practice lak lo lutuka buan chu ka kon kal thelo tlat adita poi hlenem ale peka ni mai lom ti in thatak chuan a chang ve mai boka Alex chuan an thil ti lai a zo huna a kana tram ve don tho si chu wang chuan in lo khe kila a thain ka khia ke po e khri lo mayang ti in university lama chuan a le ta kalkonga chuan ko a kon suwa Stevie te omna sport an practice na hmuna ti kha ava thlenga ma se tu man lo om lo a phone la rang takin han call le Stevie sport practice na hmun chu hei kalo kala tu man lo om si lo wa khoya ngai om a han te le wa su wang han kan thul le lom ti na changa chuan milo esan mai ro ke chu ngai to ka ngai lo ati le Alex chuan rin lel na anei ta dewa ngati nge voin chu in hu adu me lo mai le tin angai a tha thei lo a call le ngata Mahse a pick up tamia lawa Alex chuan a chan omang tu han ngai tuwa angai a tha thei ta lawa classroom lama avat lana country lama te Stevie chu avazong taringot maya Mahse amhu tamai lo chuta basketball an practice na huna chuna vakal le chuta chuan mai che pakhat chu alo thua avakal nai chuan Stevie chu lo ni ngai mai rang takin avakal naya natinge ka phone ni la du si lo enge omzia avatia chuta Stevie chu lo hoi chuaka alo trap de pu maya chu mai ni lo akonga chuan thesen a kai de noi mai alo pem de noi boka Alex chu thinram takin he thili tu ti nge he tianga ti tu che hi tu nge ni ka chhuat don big mi lo tin a out pong maya Alex chuan ke ma thiam lo ni he tiang thil a thlen ma hian lo zon mu vat tur che nia hoi mo chiang deuh zo ki ni mai chu kalo en teang atia mai a han en chuan alo rang deuh ni maya min an hamna nu ma ni om tak te hi alo nia he tianga ti tu che hi restaurant mai che pani te kha an ni mo tu te nge an ming men han hrilte tin Alex chuan an ma ni mi mal taka zon chua atum ta ni Stevie hian Abigail le mia an nia tum boy du su ngai sang tu le du tu an nga lutuk keinin kan bei chuan mi zong zong in kan thiam lo zo ke mo an ti don tho tho ti in a soya Alex chuan engpo chulo ni se ichunga hetiang thil an ti chun som zel lo nan ma kalak chu ngai lom ti na soya Stevie hian in thlakong takin Alex ti buelo mai zok la ani lo chuan nang poi ni tuak ve thei tlat engen ti thei che hi ka khai box si lawa ke ma wanga hetiang buena ilo in nulu ve zel hi katan po anuam hle ne mole ti na soya Alex chuan chu tianga ama ngai to na tongkam Stevie na chak chuak chu makatia ama chawa chu tianga ma chon adu zok te po chu a khongai te ding ani chuta engpo ni se hetiang thil hi a thleng le ni nga chuan an rin phak bakin ka che ve tuang Mahse tun tum chu min nge na wang savin ma kala lo meang ti na soita ni Stevie hian lom takin a that na sat chu ni a thleng to khel nang buena pum pel zonga te po hi thazo ka lom ti na soya engpo ni se dam doina kan kal chu ngai ni I mai hliam kha dam doina kan en kol vat lo chuan seote siam theya chuan a sen so chu ke man ka tum sak ve khang che lungai na tuam lo nia ati zom zat boka ti chuan dam doin lam chuan pan ta an kal na dam doin la chu Alex te thun nuaya ala ni zuya Mahse Stevie hian a khriat chu lo nan bil zong zong chu a pe ve thap tho chutia Stevie mai dam doi ten noya am tuam zon hu chuan Alex kalom khop mai kalang ulet le pakang che tin Stevie yan lawmthu a soya Alex yan ngai tuwa a ulet na turin asumin atlin lo thenga ma alak le mai te a lo wangin le anung chang a han ngai tuwa ma ni ti thum po du mai khopa rel kon so sang thut thrin ani ti a khriatin a hadam zonga boruwa kom theinan min rol le ti du te chuan
ice cream min leila atok pai a han tia Stevie chuan nia en tinge kan eng o a hunte soi felila atia Alex chuan tuna po thei ngal mai lom in mule mai te hi a har sat takin tin ni chung chuan ice cream jokna doga chuan an kal dun ta ni Alex chuan tikhanin lo thulok la doga ka vakal lokanga ti chuan ice cream po kan order donia local son chuan che atia ti chuan pangpar doga khan vakalin a pangpar tur chu leyawa tumani Stevie chuan ariang em o tia angai tu nem no lai chuan abula chuan meche pahni an lo ding rang mai Abigail le Mia khan nia a mai ti na saktu te khan ni Abigail chuan eu kanin tong le ta kanin tong therio mai voina po a voi ni na ni to kan kal na tuwa hin lo om bezel mai a boi thak lam deuh chu ni hi tin deuh so takin an soya Mia chuan nang ma chu fin ni lo om le boka kom tur hi nei lo ve tho ta ni hi i mai te la chu kha alain bel thlap mai le hala khoi dam doi na nge in ti ti ga a bil te pek tu nei mi o ngei puk chop jok Abigail chuan a scholarship a mang niang chu scholarship hi ka tiang ta na man tur ni theinem nge kan siam bel le zo to nem niang a han tia chu vel Abigail chuan a mai chuan ang reng takin a beng le ta thuaya chuta Stevie chuan heta ni lo mun danga indu chuan min hueula indu chuin ti don nia ativata Alex khalo let mananga an buai no yang ti a la uwang ani Mia chuan mun danga ti chuan itlan chiat thei i be se ni mo a teulo mai tin a sama chuan a pot le ta chuta Abigail chuan a maya chuan a beng le ta sok sok maya a mai an tuam na te po chu a thi le tuam maya chutia an ti ta ka chuan rang takin atal chuaka atlan cheta wang mai Mia chuan hey kan la zo lo nia kan kon la zong la don che tin a aw lo lova Stevie chu a thei to pachaka tlan ni wangin a balance sa hlowa ain pal tu ta thok maya chuta a han tho la dona a ma chuan mi papakhat ading ran ti a khata pangpar akenga a mel a han en chuan Alex khalonia Alex apoi khop bai min ron zong hulea atinia ni amaya Alex chu hoi phaya restaurant mu chia mai chapani te khan ni a thina rem khop mai khodang po a hoi thei to lo chuta Abigail chuan lok sopa so ka mu no van ang ve atia Mia chuan angang chu restaurant kan mu pa tho khalom alo ti ve wata chuta Alex chuan nang nei pani hi engwanga hetianga om nge ni tin thinrem takena zota anni la chuan he no laka hi chuan in thu nei tu kan nitlat kan du dan dan in kan che thei tu manan soi ve thiang lo an tia an nui dun hoka Mahse Alex ro chu an is ve lo ngai thlangu voi khat point lo khoile nei chuanin inin chirvon wong la tur thil ka ti tawang a han tia chuta Mia chuan ava hlom ve ngoi te I thian nu kan soi sak zel na tur nge na nga min soi sak ve na tur chu lo en chinang miang an han tia chu vele Alex chu a in zoom zo lo ava pan na ya ava khoi ava tum ti maya Mahse security ni om tak an lo lang thut mai Alex chun chel beta PTU hepa hian ate buai chu am ni an han tia chuta an jinga pakhat chuan Alex hena chuan nang hi thil iwa khelo ve Mia le Abigail te hi in lo ti buai ni chuan kan zawa ya poi in soiti na ni Luminous ti ming hi in lo khwe ve to em an ni pan hi kan ho tu ten ni hi tin security tak chun ni lem lo ti lang hala adang pakhat chu local ve lein kal ngal va ro ani lo chuan thil poi zo ka thleng mayang tin na kon nam sok maya Stevie kha local nai pata Alex kalmayang buena lian zok a thleng mai ka ti to kha atia Alex chuan ma alak zel chuan Stevie bok chuan a tur don ani ti hriain a ole tin in beng dai thei ta deu ni chuti lai tak chuan Abigail chuan in ti pa view mo ko tia min ron khoi ngam la sin ange a kon ti lo maya chuta Mia chuan a hlau ni so mani bial nu te po chan ngam lo mi pa ni so
Stevie bial pa ni om to la kani alo ti vele boka Mahse Alex te chu ngoi rangin an kalta chuta Alexian ti tak zetin Stevie hena chuan khang ho kha tu tengen ni chia i khiat ngai niam a han tia Stevie chuan Lumina Society member on ni kha anin tel khom ve a thil hian ti thei tuk Mia le Abigail te hi an ho tu ten nia anin tran hlom boxia ironin tat lup ve mai ka ti kha inun an ti buai vek dol ani kha chu wang ania ti na soi nia Alex chuan engwa ka soi bel lo ka chung kwa thil ti theina hi tem ti ran ngai ni engtin ya phuba lak tan thabek niang o ti na ngai tua neu thunga chuta Stevie chuan thil dang dei hostel a kom don to lova helai ngai lo ka hianin rom lu tung ka hua achang kang vak lo nangin Mahse khang ho khoi buai pha ka omra ngai chuan mania rom lu khan ka du zo ka chu wangin mingai to du su kain veng ve theinia atia Alex chuan a that na sat chu khang ho khoi buai pha ka kha him lo an van duai hun chu alo la thleng ve don alom lo ngai rang ro ti na changa Mahse Stevie hian engmoi soi phuba la ki tumami ngai to chiang ta se va be ve ai chuanin in thiaw fe hlim hi a him zok zelania ti na khira chu tiang an ni thei nem kawma an ti hi khrem mi chunga kan thil ti kan chunga alo le le zerang chi hi hun hi chan na nia hun a liamanga hunin a kon hel chu pui nge nge ati ol sampota engpon ni se mai hliam chu en kolangai wangin damdoin nai beka chuan an kala a mai chu damdoi hoi train an hanbel thole nial nola khuwa athim don roi towa zanria an la ilo wangin zanria te chu Western na chuan an ei don lob pa ti chuan Alex po chu aruma chuan hadam takin amuta de mai a thian nu thar trampui ngai tak a trampui therang laya trampui thei boxi lawa a om chu hre omatia ani na ho langta se amatan a thadon lo ni na hre boxi engle khole hun tha chu kanin hel chuak ve mayang ti chungin amu hil ta ni atu ka chuan ma taka thoba classical turin in siama nimin lam khan Stevie chu a in son tur thu a soi kha ala khia class an ban chuan Stevie chu pon along ha ka ei tur tui tak ali lok sa boka akal tram lo nan ei tur pe ka tum pa boka ni dor tanga chu alai chuan Mia le Abigail te kha muwa an ma lo ka chun ui kol mel tak mai an lo ka ya chuta kam chang lak tumin ei tur alei pakhat chu hum rana Mia te thian dun ma tak mai chuan ei tur chu vom phei thuaya ui chuang takin atlan phei thuta anei tu po chuan a chel hne lo Abigail le Mia chuan hlau em maya an plan chechul maya Alex chuan kal khata tang chuan alo nui khia mai chuti lai tak chuan an hunga tang chuan i thil ti dan chuang ngai omra hle mai a tin a han hoile ta Stevie khalo nia ui cho kan pe mai nia tin an ni pani chu midangin an lo mu tam main an kal son ta Stevie rom thar tur chu alian no khop mai khumo mani maya do kan le thut thleng pani nen e rong han bol na tur hun pom lova khoi ange bathroom hi om ti hu ngai khopin bathroom po osam takin om mai lo chuta Stevie chuan hei hi nei hi ka rom lua tur chu lua manat lom zo ka puisa po kain dai deuh zo kang ti hian atia Alex chuan thil dang sui tam lovin hei ei tur ka lo leya a dai ma hian yang miang atia chutia an elai chuan Alex chuan Stevie tan hian thil ka ti angai ni hetiang rom khre om lu to ka om tir chu thalo poisa ka nei lo mole ngati nge mo hetia ko om rang bik le in thar ka le sak don ani ti na ngai tu ta anei zo chuan Alex chuan ka kal ngal phot mayang thil poe mo tak ti tur ka nei ta min kha thiam mai ro atia anin thla fel nu chuan an university tonga hlavak lo emerald mon an tia chuan avakala chuta chuan in an zuar ani in chi khang moi tak an zok na hmun ania office a chuan lutin na thok an lo om nuala an ma ni kal tlanga in an khal chuan za pang zel an chan ve thuna wangin customer te chu an lo be tho thei em maya an lo in chu ti thrin ani
anin khal theina tu kan idon phot chuan engpo ti huam hialin Mahse Alex savalu chuan tu man an lo sak mangdek alo Alex chuan lo ngai sak lo mai pon lovin a inline ven tu te po chun lo dhal zela chuta me che pakhat lo ding hna chuan kapi kakal masuzo ka minute ni khal dei nia atia enga helai moni jinglai tan ti tu om hleinem poisa po ineyam ni ati zek maya security local wata enge boina om hem alo tia chuta na thok pakhat tlawa chu localin kapi kalo boi puya nge jinglai than khati chu hokda kin an lo lut ve thina ma se poisa po an nei ngai si lo chuta Alex train sum zo lova eu mi hi an lan dana tongin thutluk na in siam mai zela ni mo in thil zo zong hi an zat man nge ani lo panin company hi le don tai da en za nge nga yang a han ti vel ta tlaga chuan no pang tong mai mai su atlom ber po mak ta duai manania o thuam no moi po hak tur nei lo khan chutiang chuan tong ve mai mai su atia chuta Alex chuan khelo ang takin na thok dang ne na chuna vakal lia kapi in zomin an tir thengem avatia tlaga chu athinarin zak mai e sin huaya omidu chuan ti khan lo thu ve mai mai la midang be buai khek lo khan avati kheka chuta tlaga chuan nichina customer ne na khan in an nei that deuh deuh ta chu en tira hi ka lo le nge amoi ka ti atia tlaga chu lom khop mai ole avahan lom om em kan nei jinga thapol takasin atia chu in an soilai chu dolak mak ta duai ni man vel ania Mahse chunu chuan aman za ta han khriat chuan avamak ve chu ai tlom dai emo chu katia atita tlaga chuan fakna mi kha chu a hlui to a ilo khriat dan nen khan ai mel to lo ni mai theni atia chunu chuan a leina a nei ro nei ti a mela tangin alan tiang hal boxi tlaga chuan i leidon chuan in advance lem zong i pe ka ngai ne o ani lo chuan midang in an lei ve thei thawa atia chuta chunu chu ai ngai to chianga ka momona sang sia ka le mai angai don ani tin tlagan hena chuan khongai mi lo da sak mai teu aman chu ko kon pe batang chu atia Mahse tlaga chuan ngoi te tu mai kan da sak thei lo poisa advance tal an pek lo chuan tin chunu chuan ole ka thian te kan belo ka nge o atia chunu chu sumdong lian an hi wangin chuin chu a lei thei ni chuan mi ten an ngai sanga tin a sum don na po ngong anei tel don awangin lei ngei chu atum ro hle ani chuta Alex khalo kalin heu he in chu avan moi ve lo tia tlaga chuan ava moi ve a leina tu ka nei am ni atia chuta an customer khan rang zetin poisa chu ka ngai tu thayang tu ma lo le tir su atile avata tlaga chuan Alex ne na chuan hey midang be buai lovin lo thu mai mai ro ka ti kha security ko wangai don ani mo atia Alexian in na tanga bani du zok em ni o ka ti customer kan i ve tho hi min ngai sak deuh ta cheu atia he in hi dollar nuai som ni pathum man ani ti hriam dollar sang khat poi nei don am ni ti in tlaga chuan a han soya chuta Alex chuan Metro Sky Bank ka mi card kha aphora hei hian a le thei ngem a han tia Mahse a card na yang hi card pa ngai ni lo wangin an customer lo om ve le ve tum tho khan a kha thiam chi adawa khatiang an mangai mi i lei thei ni phot chuan i thu thuin ko omang chu tiang vel chu ni tin lo soya chuta Alexian ani chuan test ve chinila tlagan hena chuan ka chu pe a tlaga chuan a han tesa khola chuan a han swepa an rin lo tak main dollar nuai somni pathum chu a in transfer felet i hilo in zia kul maya chuta a in sum zo lo heno panghen nuai somni pathum anei nia adi chuak ta thot maya midang ho chuan an lo en ta luai mai leidu em nu kha khil hai ta em maya a in cheina en ho sak lo mel nen avan mak ve ati tlok mai kein advance lem te pek tur po ka nei lawa thian te puk kwal tur ka zonga tina zak ko em maya chu vela midang ho chu lo kalin Alex chu an ron be thata khop mai kapu coffee in duem chu ti khati ti midang ho tam po thi kom khopin an ron tlon le ta duai maya tlaga chuan kapu min ngai dam don nia kan na kan buai lu tuk hi thil khria sual te kan nei ve thina
in lei hi a zau zong chu ti kha ti chu ni a tin khil fian han tuma Alex chuan ka khasa lom a chan chin ka chiang sa vek to lom chu wang ne ka lei tuna ka omna rum sa te la tuka ka ning to a han tia mi te chuan he no pang tong dan chu hanin so ve la tuma ne nga emo mi sual te po ani jok mai the ni tin khoi thiam lo tak chuan am phun deuh sap sap maya chuta Alexian in la khoi thiam lo nin ka khia ka du phat chuan suporia po ka lei thei sin a han tia chu vela mi te chu an nui deuh ta huka a chan chu suporia chu nuai zaman vel ani dai ni an zinga pakhat chuan chu tiang kho pa poisai nei ni chuan kan in nei zinga a thabek la to ber hi leita che an han tia Alex chuan ka mo khel hei nem ama ko chu tia min rin don pha ta chuanin ka lei thei tho lom a han tia tlaga chuan kapu le chu tum tak takem kan nei that ber ania o a han tia a that zia le a chung chang ta chu an soi fia ngal zung zunga a chungom dan te swimming pool thatak mai le a hun ma changkang tak tak mai te Mahse ani na taka chuan tuna an in soi lai hi an zor lai ani chia lo ama ro chu an thil zor ho chang kan zia lan tir nan he in ro pui la changka takhi am pho lang tel mai mai ni dollar nuai zarok man vel dai ani wangin tu man an le thei tak tak an ring lem lova in ti changka nan an pho lang mai mai ni chuta Alex chuan an zat man nge chu leitai la a thain ka khria nakina ka khal chong lai thei thawa atita tlaga chuan kapu dollar zarok manania a hantia lela ma chuan alei tak tak ang ti te po an lau ko deu pholan tan mai mayan da khani wangin chuta Alex chuan a phone ala ta tuye mo bia hele ka account na khanin dollar nuai zarok lo thon teu le a hantita bidang ho chuan atidinga motin oi lo takin an lo la thir thap maya Mahse poisa chuan thleng ta tak tak maya chuta an meng phok to on mai voi khat phone an hmana nuai zarok ani ngal theinia amak ti lo wala ni lo chutia mak ti la khil hai taka asiam nu chuan Alex chu a chuak ta dai maya Alex chuan hu chuan mei che pakhat leitum ve mek kha zirlai main a lei khal ta sia amit tui atla ka sum don na ti chak tu ka chan ta ti in a lungai ta khop mai chuta Selin ani tei alo lu tak chulaya lung cheta ka om chu Megan tingai tra alo tia Megan chuan ka mita thila lu ta chu wang anyang an tia Mahse Selin chuan he office file le sia inge lu tang o an tia Megan in chui le ta em a han tia Megan chuan o ka hau fel vek to e ka ti fel watang atia chu thu chu tlaga chuan alo ngai thla ko an maya nga tinge mo lem hi an chan zel thwen ni o ati vong mai ni atu kalo nei chuan Alex chuan ka changkang deuh tak nei ve hi ka ngai ni ati le ta ka zon na hmana tuna vakala ka nal tak tak atak nge ya a han mu chu aleina nei em thoma se out em ang loya chuta azok tu te chu local vatin ambo geni chongchang te chon lo sei vat pata Alex chuan thil dang a soi khot lai lo angpo ni se in nei chang kan pe ha ka du ni tin a soi ta top mai chunu chon makati dewa kapu kan cha chop alangai don sin kan kol mai nova atia Alex chuan apoi lo in nei hun ta na ni mai tin Alex chuan a phone ala leya bank manager a phone a chumi dora chuan am poisa thul ti zat ang chu lo transfer turin ati le ta ni chunu chu makati khop mai bidang ho po chuan makanti Alex chu dora tangin a chuale me chuan midang ho zong chuan an be thade huam maya an ngai sang maya so ka lam mi a ru ka kon spy te po ni turan ngai hial ani chutia Alex pona taxi chan lai chuan Lucy khan on phone ta lol mai heu Lucy khan emo enge mo du le tin a han la Lucy chuan thil pui mo tak sei pui tu ka nei thu on se ya aka lo thleng hala ka chunga chuna luta enge ni ta a han tia yu khema yang ati ngota Atlanta Lucy hi kan lo khriat lo takin mana miss to kena mu atum tuma
lifa mai che pakhat beng tu kha ania anua an pu ani ti khe chuaka in thiam lo le em kha ni chutia an tlan lai chuan Alex chu a khu ta kheu ba an na ka tong chuan thi ron chuak le tlat ngati nge moli sui bulaka om hianin ka na ka thi zia le tin a ka thai a han ti wata sa Alex Hmalam chunga khan tissue paper ka da a tin chuta a han la an na chu khu fai mai a man ban chu da let le han tuma a chunga chuan ru si an do wa ho chu lo om deuh nei mai Alex chuan hei enge om zia ati chuak hlol mai lo si chuan ka pu lo kha thiam te ka lei thak ania ka lo la lo ni kha atia Mahse lo si hian Alex mu tura ada ve khum ani Alex hi a thlem thluk thei lo chuan atan a thadon ema Mahse Alex chuan ani chu tin a hoi san vat maya chuta a in sum zo to lo kapu bial pa kala nei ngai lo nia chu wangin du phot chuan fian rel kan pan thei rang ania emo hotel po ati ta lol maya Alex chuan nia cha kom khop mai Mahse tu na chuan amu ta kom lo tat atia Lucy chutle mena zak ve deu Mahse Alex hi thlem thluk thei chuan chu ai tha omina kha si rawa za lo chu a chuat chun zom zera ngai don an tum hun chuan thleng ta phot tom na changkang tak an zok na mun chu an thlenga Lucy chuan lu tang le tina kai lu ta mati tum chu ka thiam ta atia chu ta dong hak tu chu lo kalin pi Lucy kan lo ma che atia heu aping an khian ni mo akal fo ni mo tin Alexian angai tua emo mi padang po a khwai fo niang ati le chu ta sa hi ka dor ve ni hi atita chu ta dong hak tu hna chuan sa Alexi tu na chuan he dor nei tu hi ani to do na a thu hi in do oi hle don ni o an tia Alex chuan a kha thiam lo khop mai ole ka pi kan kha thiam me atia Alexian engmonia ka kha thiam velo ati chuak ta lol mai Lucy chuan sa hi chung ko du dan ani he dor hi ian kolata nan du ni ti chuan mo phokna chel dan zoi zoin iziko chhawanga a han dia chuta Alex chuan ti na kha thiam ta a thalom tin anu le pa te sum don na a ro chun don chuan tu na thanga alo in zir ve tran kha angai to ni Lucy hian na chung changa thakhat bel ka jin bo ngai do na chu wangin he dor hi lo ngai ven deuh ton nia atia Alex chuan a thado ne ka kak le tum la kha an la cha chau mai sia Lucy ka hi ka lo phang ho thenga a thango tang ati ro wa ti chuan Alex chuan airport lama Lucy chu awat thla ta Lucy thlo chuan hu chuan a ka chu Alex chuan a khal ho sak ta nge mai nuama ti khop maya restaurant changkang tak mai pakhat chu atlan pel don che tia chuan heta hianin no pur tai la thadon hi atia chuan eitur kalenga Stevie eitur nen ati ro wa aka chu an pak thate te a ti chuan dor chunga chuan lut turin a kalta kalkunga chuan poisa mi thau ni om tak chu huwa kalpa chuan a chhak mai alu don trap chuan hey Alex mi poisa thau tu ri zong khom tin em ni an ron ti ta a han hoile ta tunge kan ti chuan zaira team leader cheer leader ani zo khang chu khanu kha anu nia zaira le thren te chu an local mai to maya het yang zonga sumlak lu chu aul samphian ang kati mi ho sa ho kal thin na huna kala am poisa thlau ta chagai mo poisa ba dil te po Alex tu na kham poisa za cheng hei ale an han tia a poisa chak lai kha an lo mu fu kher box sia zaira hian dollar som ne pek bela kha ei hilala rang takin irom lama le ngalang che atia Alex chu tong tam lem lovin ala ve maya Mahse a ho sak zia khia se chu hetiang hian an ti bik lawang bole ati ro ve thawani kalson mai chu atum hau lo zaira chuan o irum lama let le ro ti kha atia Mahse Alex hi kal mai chuan akar changkang tak khal kha akal san thei do ni akar chuan tlan ho ta se
ani nan khoi ngal don boxi a thei chung chu ka theiangin la khia se adu boxia chuta kal ko ti kha ti in a pe tapop maya kala han tuma Rachel zaira thian nu vel deuh kha alo thleng ve chia ehe Alex heta i local velo atia Alex chuan Rachel a muthut chu a fil haidawa o nia ti na changa chuta midang pakhat Kennedy an ti chu a local vea ehe Rachel thamo ti na lo bevata Mahse Rachel hian he pa hi angai sakvak lem lo abiak that po ni lovin a ma deuh poin a ron ngam thei mama thuina chu wangin ati thei chi alo ni Alex zok chu thadavin a bechun zoma chuda Kennedy chuan a ming hi Alex po ni chi theinem mi khongai na dil kwal thina nia kan khongai thina ni hi a han ti chun zoma chuta Alex nen lam chu hoin ani tak taka mi a han tia zaiga hena chuan Alex hi kan team member ni ve thawa kan thilei khom na tu ga hin lo tel ve thei che a tha ani mai lom ni ati zuya chutia Rachel bakana somta ka chuan zaiga chuan iti dan dan ni mai lom tin Alex po chuan nial lovin anjinga chuan atel ve ta ni chuti lai chuan Kennedy khan thin rem takin a enji wong maya a chunga chuan zaiga bialpa nova alo umran towa an school basketball team man captain na niya hey dom to ni mo enge kan ei don le tin menu te chu an han ena Mahse Alex an han mu chuan he pa hi in chial ho mai khai mo ko tia nge mo a kon ti ve le tin nova hina zota zaira chuan ka thu ne hleinem Rachel hian kan team atel ve tho sia tin a soma lo hmel khan nom hleinem boina don chuan kan hotel thei tho lom tin a changa chuta nova chuan ani chu nia lo tel ve me ko se atan po ei tuk tin hai deuh han ei te chu cha kom veng chu atia chuta zaira hian iu nau pa khalo kal ve donem tin zota nawa hian kal done ngatinge chu chu min zo a ati data o ka bial pai nia iu nau pa te chu ka khriat ve ngai lom chu pa ka oi chel hian ko puila nei lawa ani tam po hian a that karing tin a soilea nawa chuan a thalom ka unau pa poin ko puila nei bik hleinem tin a soya tun ma devin nawa hian a unau pa chu oi cheli thalak hilo en ti ko towa alo ti puilok sa vio to hum khimani chuta nawa chu ding hloya le kan zawain thu khom toila chuan kan unau pa local vedona a thut na tu kan da oldon ni o atia rin lok angein Alex chu atan ti ka tonga an som tel velo wangin thut na pakhat chiak waka zaira chuan Alex nawa unau pa thut na tu ani kha o kong kabula son lova ummei ta che mi tem poisa an pedu mai thei che nia atia bidang ho chu an nui deuh dak daka Mahse Rachel ro anui eza velo zaira kema somania khatia ti kham kha tulam ni tin Rachel chu alung oi ta zan lova midang ho chu an ngoi deuh duk maya chuta Kennedy chu ding chuakin Alex hi tu sommo nia alo tia chuta buena tamlo nan Alex chu akal son wata kongkabula chuan ka wathu nge atitani Mahse Rachel chu lung oi theilo Alex bula chuan vakalin Alex local ko kan thu dun thei tho lom avatia chung mi thalo tak tak ka nga mi tha pakhat om ve chu Alex chuan makati zoka Mahse Alex hian kalome buena ka siam mai zoking ka khia heta hianin kalo om zoka nge atitani Rachel hian asom lui ngam che lawa a thian te la chuan local mai te an ti chena wang chuan a let lem maya Kennedy chuan ngatinge mosala ya kut do so in ngai sak viau le o atia Mahse Rachel hi chuan khelo ang makin a oma chuti lai chuan nawa unau pa chu alo thlengta a kon lu che chu ngatinge helai mi hi lo tel ve ati ngal pang maya chuta no chu lo thovin hey unau pa kanin hule ta tinan hanin chi baya ibial no chu fel hle ni don hi hetiang te som tel vea tin nawa unau pa Blake hian a soizuya ti chuan hei hi ka u Blake ania ramdanga zirna wangena oma hei chol mangena kon ho ve zuaya tin in mel khriat tirna te nawa chuan anaya chuta abial nu zaira nen chuan a hanin chi bai tir phata zaira chuan sole ka thian nu Rachel bula son i thutna tur kan da olsa thlape atia
Blake hian Rachel hi thalaka alo mulok to wangin alo star sa to khop mai chutia an hanin thut nei deuh pawh chuan anui deuh vaka Rachel pawh chuan thathakin alo nui let ve mai boka chutiangin ati theilo emo a huat na emo ati lang hal chuang lem lova zaira te chuan a fu do ne tin an lo mit mai verang boka Blake chuan a ho sak zia le thila ti thei zia lan theina turin ti han vo tran vela Mahse chu chuan Rachel thinlung chu a hne lo khop mai hetiang mi pa an sum le pai ma chuan ho hi chu o tin a thinlung tak chuan angai tua chuta Alex na ma hoya ani so chu mi pa ngai takanin ka khia a tong kam angai om ve ngai lova ai ngai tloma ami zia ngai omeng ma nei lova midang hne chiana atilang ngai bok lo ngatinge mo chu ti chung chuan an huat em ni le atiang ko neu newa Blake la chuan ngatinge mo sulai kuddo ang deuh so amel deuh tla thin o tin alo ti theilu tuk bik lo chuta nawa sulai pa so tunge ni chia atita nawa chuan kabial nu tim a hianin an tir ka tan an latel ve a han tia zaira chuan nia kan thuam no thian fai tur le kan sung nu han chui tur te anom ve nga ya chumi wang chuanin tuna po hian nia chumi wang chuan lo tel ve atia chutiang chuan a khriat tur ngei mai chuan an rel hal mol mai boka Rachel thinlung ro chu an so son chuang lo an so son lo chu sei lo chutianga an rel mi mai chu khri om matia Alex chu ve an thina a in thiam lo khop maya Mahse ti thei vak anei box si lo ni Alex la chu khri om ti omang pona lang lova aril chuan kanei zong za pakhat po nei ngai lo tur te vek in ni sia o heti hian min lam husit ve zuya anei tlema piang hian an nei chun hian chapo pui ni hi mole atir rowa nova chuan a thil dang sei tengu ngatinge Blake ivalo theng tlai ve atia Blake hian nia ka pa in ka min le ya du han thlan vel chung kha gai deuh lo mole ka ron tlai deuh ni atia ka thak le le to mo eng ka ngei le ya eng motor nge an han tia Blake hian BMW ania chuan bial nu thadeu tak ka nei huna adu zong ka le sak ve leang kalo tia ti in Rachel lampang chu an nel zawa ti chuan an ei tur chun lo da a hlim takin an ei khom ta Alex ro an pe ve da rem lo an ei zon hu chuan an ti khoma Blake chuan lo ngai sang hlom khop mai an va thei em an ho so om hle maya tin an sei sap hloma ti chuan an eina man zong ti chu Blake chuan a peta veka a ho sak zia han so vel chu a chak ve khum ani ti chuan an zawai chuan an chuak ta chuta zaira chuan Blake ikaw thak lo ken chu kan van hu ve chak tin Blake chuan in so na hun thatak ani hi tin ti khanin lo omula parking na huna kada kavala chuak lo ka nge kanau he melo zui ve lok se tin ka cha bi chu han phok lang hala chuta Alex chuan ngai to lok lem lovin parking na hunai da ni chuan ka cha bi chu veng tu ten an kol vek thina mokatia alo tia an ngoi deuh ta du ka Blake chuan eng wanginga ka cha bi chu ka kol ti ro tanga ka satliang mai moi tia mi nang chuan kha thiam phavera wang a han tia nawa chuan adik chia baka pak na mun te chu mun special big te pon mai theisin Blake wat chuak watida wala chuak watida atia te chuan angkar la chuak tur chuan an kalta chuti chung chuan midang ho chuan an lo hak thap maya minute som an han ho po chuan an ron thleng thei ta ho lo zaira chuan a hlau thong ton ta a phone a phora abial pa chu a call ta minute som lai kan hak to cheu nia enge dik lo o mem ni atia nova chuan kan ron tlan chu tum na lama hei tuem mo kar pakhat kan su pala parking na huna khan local mai teu atia zaira chuan a thian te hna chuan a khil ta ti chuan man mo takin an vatlan ta an vatlen chuan karnal em mai pakhat chu an tai khur dok maya he kar hi tu ta nge kan ti chuan Alex khal kha nia Lucy ta khal sak kha ni Alex chuan ava buai thla ka o ama to khal thiam zia te kha soina sat nen tin angai tu ne wa midang ho chuan oho avan zia lo tak he kar chu amana to ngatang asiam that man po to don ani hi an lo te sap hloma ke chu akhuak duk chung po khon min peta se ka du tho mai ten lo ti thul chuta kar pakhat lo tlan chuak chuan he khai oho in ti khuak sakani mo
Germany company nia asiam nan do sing hi chuang do na ngai do na ni kha ala kon ti zuya chuta black chu zam tan ta do sing hi chuang voi le khata sen kal pup mai chu ani mi ho sapa ngai ve mai tan chuan au yom tham khop maya azoi deuh ta hnak mai a chung te an khriat phei chuan khai buina na chata ka tok do na ni chuta Alex chuan engma soilavin kal jok mai la he ka nei tu hi ho sak mel khop mai hei hetiang khuang thak te chu asiam na nei lu tukang alo tia chuta zai ka chuan CCTV om vek khi i thuak mang ve ta che alo tia chuta Blake khian ningot mai mi thil ti chia sakin plan chia dai i chin awangin kan ching ve khang tin an nei nem alo ti zuya dollar swing ni ti te mai chu ka thlan hi pocket money vel cho lom a han te le chuta midang ho chuan a ho san ti zia chu an soi dai ta lai ma với cháu chuan angai thapei to lo Alex kalang an buai lo buai te se kan tel ve zela trul na ka khe to lo tia ti chuan Alex po chuan ni e tin an pan hi chuan an kal ta dai maya zera chuan la kal su gai chel ka ho kya kal kan tum kha atia na wa chuan nia ba sa fa chuan ai te chuanin kan tha ho theidon bok sewa anuam jok dai yang alo te ve a chuta gai chel hian angai lo ve cái chú các trong các chuẩn phải nuông có tỷ về là ba sai hiện chuông là nuông có tỷ đại zo có tỷ so tỷ lại tác chuẩn parking attendant localin again ta tỷ lần đinh chút chú còn ngày về na các khu đốc mấy chú ăn một chuan thiên kinh takin hay hi tu tỷ nghe tỷ Blake chuan cần tay pala lâu mà lẽ lâu tỷ vắt ta muốn ô là giàu tệ cái đèn cái khẩu thiêm chiang lâu mà này tỷ đều ta dẹp mày tu mà là câu son su anh ấy tu lâu câu hun cần ngã in ti chiat man hi choi ta po ngai mai thei ni atita Alex chuan parking attendant hi akar park sak tura atir kha ni awangin mel mu vai chuan a khal don ti a khia hlau thong ta khop maya rang takin vai chul ko chu wana kal dai mai chuan tumta Mahse alo mu man tlat nang ni kha loading teu atita Alex chu han tlan thut adu view line vai chul na nan ni sia tlan pui view chi ni si dawa parking attendant chuan akon pha midang ho zong chuan husit takin an lo nui chiam maya chuta roi cheu chu zak ta khop mai akun talap maya Mahse parking attendant chuan Alex mela han hu chi mai chu a hai lo khop mai oho kapu nang ma ni mo local te hei thilopoi ta ka thlengania ti na kai phei ta dor maya ti chuan kapu heng ho hian ikar khan ti chetat mai hei ati chet man choi sei ti chuanin kalo buai pui theinia atia chuta Blake chuan engmoi suya he kar nei tui khalai kut do khamo atia kapi kha chiang em he pa thei chu kan zinga minia kan hon khoi telvenia atilea Mahse henu hian akar moi tak ne chin lok khan kapak sak zo chia mel he chu thei hil lo khop mai entin ngen ti chet man hin pek don ti lam ngai to zo ko hun lo mo atita Alex chuan angai lo mai asiam man to chuang le nem atia kalson vap dan chu zong ani chabi khamin pela kalo vakal to jok mai nge atia anei tu anei ti henu hian a soi vek to wangin lema changdu ta lem lova ka chabi chu la a motor chu khal chuak don ta medang ho chuan mak an tilu tuka tuma tong na chang pon khelo an hoi phok ringot mai ni a to pa chuan Blake chu kon tong chuak ta engthim nge kan ton ta khi engtin nge kha ka ha ta ni thei atia kalkonga an din thu wang chuan Alex chuan ho na kan meta anin sa sing hloma ti chuan a kon plan pheya wei cheli zon na thlen chuan wei cho lo lu do le ka thlang che atia wei chol chuan a kha thiam lo khop mai ke ma hi mo atia Alex chuan nang ba kha tin wei cheli po chu alut ve ta maya Alex chuan zai ran hena chuan enge dik lo oma min en hu hloma atia zai ra hian Alex ke po hong hal ka duwa min phung ve hal thengem atita Blake ka motor om kha kawyo ke kaltein la tumani lom ni kha antia zaiga chuan tuna chun ho ve vat ka du zo ko lom atita Mahse Alex hian angai sak to lem lo a motor chu tinunga khelo ang mak chuan atlan lian santa Alex chuan rei seri chu an hostela vatla turin atlan zela khua chu athim de roi towa chuta rei seri chun sum zo ta lo he ka hi nang ma ta ni ka ring thei lo atia Alexian chu idu vak na nge atia
ดูลุตุกกำหัวมันสกเบลจะคันมีนันติดานเจเลอีดอนสันดานข้าแกเอ็นคันมีตุ่มโรตักอินิติกับเขาเทียตุนัดชวนอัชันกับเขาตาข้างเบลกตีเวลแต่ไอ้ข้าชวนนี่เราเขาปุยจอกได้นี่ฮีอติตาอัฟักปะตะมลมายาจูตักชวนนี่อเล็กซ์เฮียนดูโลนี่อันนี้นั่นมีนันเครียดทุนัดชวนอันไงดานติกตักอันสวยงามโตระวังอ่ะอามาติลุงอ่อยเหล่าสาวไงแรงเงินตรงกำชาลีมันอันดอกดอนตีอาเครียดวางินตุงเออามาดูสักตักตูจูอาเคเทดอนระวังนี่จูเทลจูตุนับโปเฮียนเชงแม่กันนี่ตีอาเคเทียมแต่บอกกันนี่ชุดตาอเล็กซ์ชวนเฮ้ยเจ้าเอ็มมาตานี่เลยเนมมีตาก็หัวล้อมอติตามีตาหัวโมโอ้กตานี่เลยเนมกตานี่เสก็อุยตัวเสียจั่วอติยาชุดตาก็เจ้าชวนอันนี้โมมินท้องมันล้อมมาเลยมีดังหัวโปขันมากันติ้งว่าตังอติยาดิชวนเฮ้ยเจ้าอมนัดจูอันเชงตาอันนินท่าเหลี่ยมตาอเล็กซ์ชวนก็จูเสียมตัวเองอดางาละดิชวนแท็กซี่ละดอราไอ้หนอปัวระดิชวนจันดาวสมพัดอาริกตัววางินสตีวินเฮน่าไออินเลยทักเวลว่าขิลโปจูอาเรมตัดจีอาขิลาวนี่อตุกัสวนโจชวนอเล็กซ์จูอากายทว่ากันนัดตัวกันในเนียตีนอตุกเซกมายาขัดเทียมโลตักชวนอาหารอินเซียมาทิ้งปุยดอกปะขตาอันวักละจุดตาชวนซูซันค่ะเราออกมาซูซันชวนกันเทียนนูรอสใครละคุยเอ็มเจนเนียนตุนไล่จูอันนิงกอมนัสลุตุกาอัทโลคบไหมจูวางินอเล็กซ์อิปุยกันง่ายนี่อาเรื่องที่กันลากเป็นโลจวนอันนี้ง่ายซ่องไม่โดนอติตามาเสียเล็กเซียนมีดังซ่องซอกไม่เตว่าเกจูเขาเซียนมินฮอกโยไม่เสียก็เทกันโลนี่อติตาซูเซนเฮียนอัลลันดานังเห็นในเวกเลยเนมอันดำโลไล่ปนไอตัวเราเกันสักขโมเลยจูวางินจูงไอทัดนั่นเตค่ะอันเล็กเขาเวรังจูอติยาอเล็กซ์จูอันเดียจะเดือดเล็กอ่ะอาฉันจูขัดไล่ขานไอตัวข้าอัดเทียนแต่ตานาเกนโจขานี่มาเสบุกกินอาจิโลวางินมีดังหัวซงเอตานอดาไม่โจขานี่เอ็งปนิเซเจนมีเสียเฮียนขัดเชียงอ่ะซูซันเฮียนอัดเทียนนิวโรสจูเจนแล้วก็ฟิลิมตัวเป็นอดูเอมาวางินอเล็กซ์จวนเรมอติตะขวามาซูซันเฮียนกันว่าลมเอ็มวิ่งปลายปากกาเลี้ยงหัวงูตีนโรสโปกระซ้อมเวกตัวตีนมาเซอเล็กเซียนอัดโหลดลิงจูอาริงแหลมลงอาฉันจูโรเซียนหัวตะตามาเซซูเซนเฮียนแล้วท้องสูอโลกลังอ่ะปวกกันเสียมดังหลังโดนล้อมโซอามาโปอโลเทนโซตีนแล้วอมูลติคันกะโลบังไอเวนังเอโออติยาปอนัดชวนซูเซนชวนโรสจูบังไอเวนะมาเซโรเซียนอดูตอนนี้เราอินทิลติตุมดันฮีก็ค่อยเวลอมมาเซอเล็กซ์เขียนจูอาบุลักอมไปเรากันมีเจียนอังโลลุตุกอติยาโรเซียนไอตัวเกนซงเตค่ะไอหลอนมุนาอปูเตนันเป็กตัวอะไรไงเงียบมีอเล็กซี่อะไรมุสิตลัดนี่ซูซันเฮียนโอ้เฮ้ยเราเช็งเป็กตัวเล่นหูตัวจูเองปุยนาบักอเล็กซี่อีกาขัดเขียดเรื่องว่าตาอีกอันไอนั่นเราฟิลไม่เทสินอติยาโรเซียนเจนก็เทงหิลินดูดีกับขยะยังพวกนี้เซ่วัวอินเจ้าจูกับโลกัลเวงอ่ะนี่ดังอาจวนอเล็กซ์แค่จูมินตีปุยต่อสู้อาทิตย์ตลอดไหมอ่ะจุดอาช่วงอาจุนันรู้ตาอเล็กซ์เฮ้ยยังเราสโลเท่งไงอาหารเตียเราสโลเท่งตามโมอาหารเตียจุดอาเราเซียนมิสวายน์ตีนมินโกก็จู่กระดูกด้านนี้อาทิตย์ตามมักไหมอ่ะมีดังเขาจู่อันเราอีบเดือดสวยอ่ะอามีเจียจุดละไงรังไหมอเล็กซ์สวยรังจัดไหมซูเซนชวนกันเข้าตัวโดนเนียมเนียงกันกิมตับบุกะอาทิตย์มาเซโรเซียนกันลักกิมเลยเนมมีดังอันเราละกัลโดนล้อมอติตาซูเซนเฮียนโรสมีดังสอมโลตัวกติคาอติยาจุดตาเจนไงไม่ค่ะเราแทงเวลตลอดไหมอ่ะซูเซนจูอักขิลให้ขอบไหมโอ้โหเจนจูที่ไงอินสวยโลกซาโลโออติตาโรเซียนสวยโลกซาไงเทเนมเจนที่กันเถื่อนเวทวันเนี่ยเกมันก็ซ้อมมันอีเอ็งแค่ป่วยนะอติตาโรเซียนเจนที่อดูเดียวจัดฉันปักจูอามังอันไล่แต่ก็จำปุยตูค่ะเจนน่ะไปฮีอันนี้น่ะเคล็ดลับอเล็กเซียนทุกเด็กสวยตายละเองอันนังโอ้ติดแต่จูไงตัวแบบช่วยนะอาฉันจูเจนเฮียนเราสิอาบุมจัดมายะรำซางอันละจัดไหมมากินลูกอาถิ่นลุงอาตินาโดนติจูอาเคเทียมเวกะจุดติไล่จวนเราจวนเมโทรสกายเบงกระทิลเทงค่ะ
chala kong kha cái na tàu te kha ala thei hiểu thei bốc xì đâu Alex chu ala ho ve tlat maya Alex chuan chu tiang ani ta ka chuan Susan duang chuan Rose chu akom thei don lo ti hriain chuan lam chu azong tan ta ngoi teu ke chu hei ka kong kal ve man don lo tlat atita chuta Rose chu lim sat Susan ni chuan o ticket po kan lak ke bek to che lom i lo kal ve kha mangai a han tia zo po chuan chu tiang chuan a sei ve thawa Rose chuan ni e Susan me vena som chia nia lo mai te thian vek kan ni hi buena siam zonga ombik lo tu alo ti zek mai a nia dikalom Rose pona som chu local ve mai ro tin Susan chuan a soi le a chutia Rose berin tel ve mai tura ati deuh ta ka chuan Alex chuan a o thalom ka local ve mai ang ati ta ni Rose chuan chu lova kan bek lo keng tu te kam mo don khema ati le khama ti chuan a bek chu ken tir nga la chu vele Susan le zo chu an ngai dan ani le ta chia lo Mahse an tilang nga lem lova zain la chuan zam lo tak main adi khop mai kan chaw don sia bek keng tu kan mo nge yang alo ti vele a bek chu pek ven tuma thiampa kan lo me o min ken sak don avangin a han tia Mahse Alex chu angai dan ani tabik lova kal mai te tin lo changa zain chu khil hai ang reng takin a hoile ta Rose chuan enga ma ngai su tin akuta vuana kalangu tin an chuak ta midang ho zong po chuan an zui chuak ve ta ni an chuak konga chuan mi pa pathum hian an local pela chuta Rose chuan an zinga pakhat chu nang hi ne mo zak thei lo pa kha atilea chutan lo hoile thup mai midang po chuan an en thupa zain chuan enge a han tia he pa hi mole Anthony ni hi apa ne nan mut pui tu ka dil tu kha ama avangin ne kan buai khep kha atita Anthony hi pu Donald ta fapa ania ama an buai tum khan Anthony hian apa ne na Rose hi mut pui tu rin rem chang alo dila Mahse van nei thlak takin trompui tu an mutlawa chu trompui tu chu zaina pa kha emo ati tak khania kan la kha thei emang chumo kha thil thlenga wang khan Anthony hi azak em a ton tuma po hian ngai damadil lea min kha thiam khram te kha thil thleng kha kan chung khuwa kan za pha khop mai min ngai dam don nia atilea chuta ro suan tong kan ringot te chu tu pon kan ti thei wa kalom Mahse in thiam lo tak zet ani chuan kama hian thing thida ngai dam min dil ta che atita Anthony chuan buaina dang siam le a hlo wangin midang mulai chuan a thing thita midang ho chuan makan ti Anthony thren ta chuan enge om zia eng thil nge ni ngai an ti hu maya chuta zain khan Rose du tok te thil kal to ni kha atia an kalvat lo chuan apui tu kha apa ni lo ni ti alan chu a hlau bok si o du tak he pa hi lom kan chung kwa ti mangang tu kha atia vakal nai la voi khat chu min ben sak te a atilea Mahse zain hian kal zo kila thain ka khia atia Rose hian enge moi hlau le ipa omalo male buena kan tok to don henem atia zain chuan du than tu dang nei lo Anthony ma chuan avakal hnaya ava benga Rose chu lom hle mai avakal hnaya ama po chuan han beng ve boka a thae kalom ta kal tuangu atita chuta Alex chuan Rose chu ami zia thalo hle mai trampui tlak po ni lo nei kha ni danga chung ka pui to mi lawang atir rowa Anthony po chuan ari ro te chuan eng ti ka mo chuan phuba kala la ve don lom mole ati ve boka pona chuan ba san changa pak lam chun panta chuta Rose chuan zain chunga alom zia le apuina wanga a hlim ziang mai chu soi le takang maya zain chu ari ro ha tam thei che lo Alex la anui lo za ve bok Rose hian van khe sual tak em ati rangot mai ni pak chun thlengta anom mel khop mai chon hupum mai chu an hanin tilima tlai dar nga lo ni meu chuan taxi an changa holo hunta hokonga chuan ro chuan movie an le tengu cricket po ka leivek donia atia chutia movie an tura anom lai chuan Rose chu apa in lo phona ka fanu lo hote zaina pa hi mai chana mu ko du tlat mai min lo kal pui vela ka ti dewa atia Rose hian ka kon ho mai man theinem hey zaina chu movie kan en ho dona
chu wangin lo vakal khoi lo mai ro atia pa chuan o avalomom ve o a that na sa chu tin a fanuin an ma ni trampui tu papa angai zong chu alom viau ni rai chuan tunge nia alo tia a kapa mole lu dongu tin an lut ta ni movie an enzo meu chuan zandak som pakhat alo ni ta university lama chuan le to lo me ngum hiang hotel lama riak me angu zanin chu tin zain chuan a soya a chan chu ro season khat na na han kho sak pui du ve ni thu de ka khriat ma ngeya chan salak vat lo chuan chan sa nei to ngai lawang ti hlawa susan chuan agen ti ta lo I ho zo kangu atita zain chuan o indu chuan in ho thei tholom Mahse Rose nen chuan hotel lama kan lo omzok mai nge atia Susan chuan Rose ilo ho ve don lo mo atia Rose hian zaina han hial chu angam si lawa a zaina bula hian ka lo omzok mai nge atita ne Susan chuan chutia tha fal chu agam ti big lo ani chuan kan zawa in zanina hotela kan ri angai ni chu atia zain chuan hotel all book tur chu an zong ha hotel changka tak pakhata chuan an vakala chuta na thok ho hena chuan zain chuan room pathum kan dunga pathum zinga pakhat chu tlom ber chi ni se adang pahni ro chu atho ber chi o ati ol sam puata chuta Alex zanin chu Rose bag I khai ni le na wangin he hotel a hian kan omtir ve don che ni chu experience thatak in ngai kan be sei atia ti chuan an omna tu rom thau chun panta ni Rose sian mi pa falin ala ompui ngai lova chu wangin a jam dewa Mahse re pa hi thil ti thei tak ania a khria da wangin athuan hial ngam box si lo zo te po chu ro ma chuan an ha chola Alex ve thung chu rom thalo be ka chana wangin staff ho chuan an lo khong ai phiana bial nu po nei ve lo an lo tia Mahse Alex chuan chulam chung ai tu lo thil poi a thlen ma ngeya ro si nena thodik khil mai chu a thangem o ti nei ngai tu ani chuti lai tak chuan mi pakhat in chei moi tak mai hotela chuan alo luta chu hotel manager ania staff ho chuan chibayan lo book sapa chuta Alex hne na lo thlen chuan chu pa chuan ehe sir enge hela e ron ti ve tenol a ron ti ta staff ho chuan mak ti deuh mai in eheu kam manager hen helai tlangwal hi sara ti mo tin an hoi phok ta khu maya kan sun zom don nya